India rama kholian le lar tak mai financial capital of India an ti thin Mumbai hi shalo konom kher om love kholian le ro pui tak ni in mi makta du chung lai an cheng ani ti kan tha thawin narin om tuntuma kan sei tur batali chung po hi Mumbai khope cheng ani a chung ko member pali ni in annu pa ba ka fa hi che pani an ya an mani to ka an hlimin an chung ko sakpo apa ngai viawani Mase batalia chung ko hian mathlir zau tak nein an fate selen na le an mani tan zel po India ram chu asana Canada lama pem chu thadon ri wa thin anein Canada rama pem na hun rem chang chu re takatang khan an lo zong vereng to thin ani kumsang ka jakpo samko pani Mars nili chuan batalia fanono pongjok ni tur chuan Maple batalia chu Mumbai alo pianga amhing masajok Maple ti po chu Canada fleka Maple na chung lem choya Maple ti apho ani nge ani Maple alo pian nu hian a chung ta na wani na ron thlen tu ni om takin thlanga nulak September thla chuanin batalia te chung po chu Canada ram lama an pen tur document te chu fel ngal main India ram chu asana om thlen turin British Columbia Canada ram chu an panta ani Maple hi ano panlai tang rangin me chano pangdang lam le dum tak ani a har wangin alu azung ngal re ulebok camera mo a hanin post vel te chu no mati in kum khat mi chau ani lain no pangdam do in chanchin bu pakhat ko ma athala ka chung der to ani ngai tu na sang tak le ma thlir thui tak na ya lo silian chawin modeling le acting lam te chu atui chau ta view maya chuti role ro chun e jan na tak takatan ero MBBS jira doktor ni chu atum lian ber ani thong amel thatna le pian na te ami zila hoi har te chun azir em awang te po ani ma na le kum sampali mi chau ani line fashion industry lama chun ain ta lut der to a Vancouver fashion week te po vitam lawin lanin rempo alo zo ve photo ani no pangten ya lo tlin na achan chau mek lai po chuan Maple chuan azir na lam alam chi ngai lova ahun ong nei tlem te ya chuan atuina dang ti lo tlin na kong pakhat ani beisain acting class po akal buk thina hei hian nolama Hollywood movie thlengin a roi lu chodon ani heti hunla hian Maple hian thian pakhat Gurjinder Dhaliwal Gary tia an ko mai thin chu anaya ani hi batalia chung ko thian nai tak te fa pani in ke rolai tangin anin kom chho to ani skulan kalduna an lom na te anin lom pui to na an har sat na anin pui bok thin kunaron kal chawa high school te an zo nu chuan Gary chuan zirna chunjam lovin ama in sum don na a khoi chawa ma se van doi thlak takin asum don na chun a lo tling zo lovin apa sum don na lama chun a pui te zo ka Maple ro Simon Fraser University ya Health Science jir chun zomin sumle pa ya po amo adana zirin Gary hi apui fo thin bo Maple hi no pang te ma ni sela athorim na chun ra tha aron chu azela lotlina chun aron deng pop pop ni berin alang kumsang hi la som pakhat kum aloin her chu chuan anuna adu thin thil pakhat chu alotling le ta lo mai Hollywood movie pakhat Diary of the Wimpy Kid Rodrick Jules a chuan Melissa rol changtura somna adong tanol mai he movie hi a lo tling hle maya ama Maple ngai po chuan na sa takin ni riat a lo le zol pha an university ya pe chuan mi zong zongin an ngai event ron emo ti mai turani Maple po alim hle ma sai mishing te hian kan malam hun hi kan chalo takjat ani thlaliama chumi kum vek September ni som hilap pasari sang ni som pakat alo ni chuan adan pangai ang thovin Maple chu an university ya chuan akal le a class te kala ni lenga athin anen hun an manzo nu chuan an university library lama chuan a assignment te ti turin akal le a rin ain hun akal chakdai mai assignment an ti zo me chuan jingdar khat alo reng to alo ni amang thowa assignment tia library a lom nu fol ve te chu mang thapa in library chu san chuan motor park na lama chuan akal santa a chuta le hun ala liam tamlo
parking area tang chuan silai puk zut zut thom chu mi politin tele chulai bulvel ina cheng te chuan an hreta thut mai rang takin parking area lampan chuan an tlan ngala tisen bol hu nuwa mai poli lo tlo sap noi mai an va mu chuan an hlau thongin an mang ang tak zet mai hoi khoi tu ero mu tur alom to lo rang takin police te chu thilom dan zong zong chu riat tin ngal an ni a police te po chu lo thleng hal thuin mai poli taksa te chu an han endik vata vani thlak takin alo la thilau hlo engemo seidu anei ni ti hriat tak chuan theilavin police te chu alo mer trok troka ma se tung chuk tur em chuan a hliam ana salutu silaya voitam ka ani ba ka chemtea hliam nu ma tam tak amaya chuan a ombo me polidin mun chu chiat em wang chuan police te chuan arang thayang barin emergency ambulance mang chuan damdo in lama an thon phei ngala ma se treatment engma an pek ma in maple battalion indian me chamel thale du om hollywood ta ma bak eng tak nei kumsom pakwa chawa opa chuan rong taka soi sak atorn awanga aliam zo zai da chu adam chu pi zo talo ani hetol thana hian me police chung da chuan geria chu anril hel masak bar thu police ta hi anril ma mai ngai thatu te point mak in lo tv mai thei ani masarin hel om ani thei dan le thilni adik tak chu me police chung da tong kama tang hian a hriat mai ome me poli le gari te hi chung ta hriat puina ve ve in tlerol te da changa in ko an ni thu kan sei to a hun local chawin an in thien that na chu hriat lo karin mangai na alo changa thien that na mai chu ano du tok ta lo alo ni an ngai zon tir chuan gari chuan maple chu aduatin ke theidom tak mek mavin adom thina mase hun kal chawa andin munai thlau chho ta tiala geria e jumna lama anhum to zelain maple ero alo tlingin alar chho tul mai si chu chona ma aru diklo putterin mani in sit na in akhata mi pazok din mun niam zo ka chu atha anatel bok maple lo tlinna chuan chung le khat zong zong an loma an hlim lai po in ani chu alom ve theilo mai ne lovin a it chik tatlat maya midang laka chan mai turangin ai ngai tlat bok ani mai pulichu no pangte ve bok mani se thil chu a thiam em a gariata na num lo tur zongin akha ngai lova dim doi takin en collect ta thonga mase gari chu alom chung lo vitam mai pulichu arin amlo sana mai pulichu se ruma se are eve mai abai siawa chuan a thelo der mai thin chuti chungpoa geria nunin amji ani thei chuan lo awang le midang bi ka thuldu chuan silo awang chuan maple chuan geri chu a then ta nge ani geri chuan ngeidam dilin in then du lo view ma se maple chuan hun tha pek atum to bik lo message le phone call tam tak mangin umji ma se maple chuan a chang du ta hau lova engkim thengila amalam hun thlir torin rel ru asiam sau sau ta zo kani geri hi mishing lulul ve tak mai ani a chutiamai polin call message a chandu taklawa chuan zalen ta ka chuatir chu atum tabik ozong lo mai zero in amit muwa omlo ani po in ahlata chuan omtir atum lo tual thana thlen ma ni li liam ta khan mai puli le achin pa dor chung anom chu lu chilin ati boy hle ani ti cctv atang da chuan amu thaya hemisan hian mai poli hian police ne na report a thelu ta police te chuan mai poli nai to lo turin gari hi warning an lo pe hialani chuting thil thleng zong zong chu mai poli chu da chuan police te an thil ta ka chuan police te po chuan gari thil ti nge chu ani thei ti an ria a ma se gari han man tur em chuan evidence mumal engma an nei tlat lo rin thu a hanin man ngot la chu thil thei ani bok si lo ne police te chuan evidence mumal zok an nei angai ani te chuan le university a cctv zong zong chu anan in thli thlai tan ta a library chunga mai poli thulai te thianang kan na anin belai te chu ching takin alanga chumi hnuwa ho tura in siamin kongkha lam chu an pana an thian te na in ko in an kalnalam pan thau chuan an chuak ta ani parking lot a hian cctv chu om ve nge ya ma se an cctv camera hi automatica
360 degree in herkual thei ani a silai polai tak hian CCTV camera hian mundang ahoi lai tak alo ni hlova Dodge Charger car var chi chu ala fu a ma han lak vak ngai na chu awang ang reng ri hle chuti lain mai police chung da chuan geria anril na ero azwal tula police te po chuan huang han zau davin university building mai ni lo abulvela building rang CCTV te chu anan bi ko le tanta a chuta chuan ma an mu to sa Dodge Charger car var 2000 model ngai mai chu mai pulitha ani nia chuan voitam tak university holvel chuan alo tlan khola ni ti an mu chuak ta chuta officer te chuan chuting car registration chu amal malin uluk thayang barin an hanjir ching ta ale atopa chuan an pek na chuan radu tak aran chota chungzinga pakhat chu avis rental car minga registration ti alo ni a chu car nge chu chhuizui ma sakbar tur chu ni in police te chuan an ngai ta phot ani September ni som hile panga sang ni som pakhat khan tlangwala no pong tak Gursimar Bedi chuan aviskar rental atang chuan chuting car chu alo ho chu ngai ti police te chuan an lashingan maya Gursimar Bedi chu tunge ani reng riat tuma CCTV record an han en chuan idang pakhat motel an nei tetlat mai Gursimar Bedi ron kalpui tu chu tu dang ni lavin Gurjendar Daliwal geri ngai chu ani police tan chuan rin hlalna alian zual ta hlemai police te aviskar rentala anum lai hian Gursimar Bedi te hian an car ho hi alo return to a chu police ten khoi che theilo tura sis pakin an en ching ta ani chu car chu university campus an mu ngai khani ti police te chuan an chiang hle a sin noya chuan tual thana muna answer thilke themang chi chu an mubok chumai ni lovin police ten an en chiang le do chuan car chunga chu kitchen far mun ni an mu a steering wheel a chuan silai zen powder kai an mubok driver seat atanga silai chu kapu an ngein alanga tin kitchen far po chu mai polidien enen ain mil chi ani police te che danazara he car hi silfai ani ma in an vanang ching mana hei hian hu china kong ati al sampha ta ani police te chuan an ki ma ching thokhat nia an phian hu chuan Gulsimar lai gari te chu an man ta a zona an zo lai chuan gari chuan an thil sei chu redu lo ni om takin dokan chunga alu konin abeng chu a hup tlata an zona reng chana tum lo ni in alang chuta investigator chuan arel ru ati nema zona te a chan du pha ta kin ti in me poli autopsy thalak chu an entira mase chu po gari chuan endu lovin alo pot sama apai le mi mai gari le Gulsimar te chu tual thattu an ningai ti chu chingwing ma se police te chuan gari atongka ngai atanga hria chu an du tlata ma se ani la angoi tlat mai si ro mana dang an siam ta me polinu chu gari zona an zo nu ro ma chuan ko lutin ani chuan arel ru ne tum takin ave thlem tanta a afapa ang chi a amangai thu te engthil nge thling tamai ti te chu thiam takin azota chuta se chun gari po ain sum zo talo lungchataka ron tap chuakin athil ti chu aron puang ta ani chuan in biak na zong longoi thla a room le lama lo police te tan chuan chutluka evidence tha chu a chu love gari le Gulsimar talo yar hi afing thim khup maya harsan eng emo zong chapin an khesi po fandan zong chara loyar te thakin kes abulatanga ngai to thale tura ngenate an thelu cham chi bok chuting te nu yani wang chuan kumsang ni le somporuk marse thum chuan Supreme Court of British Columbia chuan thutop asiam thei ta chau ane geri chu second degree murder case or tirin dam chunga lungin tang turati ani a kumsabdi panga tantlin ma chuan perola chu po phalsak ani lo Gulsimar ero atul thattura bidang atran pe wangin thlasom paria chung tang tura achum thurel ani bok rol thar pakhat ngai tu toy tak chuan iksik na le thik na awang te mani in sit na le thik thu chet dot awang chuan midang poi selo mabak eng tak nei nun na chu alak saka achung ke zong po the silavin thlana aphum ta ani mani masil wang liu ani